Aw le tunah hianin Millennium Centre ah kan awm a, hei hnatlang turin ka inbuatsaih mup mup a. Millennium Centre Dawrkai Association te hian chanhai te pualin dawr hrang hrangah thawmhnaw te kan khawn khawm a, chung ho chu kan TNT lamah te ka tih ang khanin kan pe thin a, chu chu vawiin tlai hian kan hnatlang dawn a ni, chu chu hei kan kal dawn a ni e, aw hei keng tun tun hlawm mai. Aw kan kal chho ang e, lo kal ule, kal ang ule, hei u hruai te ania, ani hi hmana ah kawng ka zawh pui kha ania, aw kal ang u aw, aw kal ang le. Vawiin hi ni 24 November a ni a, Millennium Centre Dawrkai Association ten kum tina kan lo tih thin dan angin ah chanhai te pualin ah dawr hrang hranga ah dawr hrang hrang ten kan bungraw neih ang ang. Tha pui pui hei a thar vek second hand pawh ni lo heng tiang thil thar vek ho hi kan theh khawm a kan thil zawrh lai a then phei chu thleng thar te ka tiang ang ready made tha tak tak China atanga kan lak a hmun hrang hrang atanga bungraw tha tak tak kan lak te kha eh chanhai te pualin Christmas pualin kan pe leh dawn a ni. Tunah hianin an la khawn zel a, hei tunah hian bag eng emaw zat hei bag 12 vel zet lian tak tak ah then phei chu kan chawi zawh mang lo te a ni hlawm a, tiang vel hi kan dah khawm tawh a tihianin eh home lampangah mirethei ah hnuchham chawmna te tiang khanin Christmas bungrua Christmas hlim taka an lo hman theihna turin kan pe dawn a ni. Tunah hian hei heng lai an bungrua an tah mek te pawh hi ka han la nge khu bungrua tha tak tak hlir khat em em mai a a thenin toys te a thenin puan te a thenin parda te kan nei ang then pheikhawk te tikhanin chi hrang hrang te kan theh khawm a ih chung chu kan pe dawn a ni nimin khanin dawr tinah floor tinah floor li a awm a millennium hian dawr 300 vel zet a awm a chung mite chuan an remchan ang ang an lo theh khawm zel a vawiin hianin kan ching fel ta a chuanin ah kan dah lut dawn a ni hei tunah pawh hian hei floor dang atangin an la rawn kal chho leh mek a nih hi umm aw hei pu mama mam aw lawk hei pu mama ka M_C_D a kan secretary a nia hei hi kum tin a in lo tih thin dan a ni em eh kan tih thin dan kha chiang deuh hian sawi zawk teh aw ni e kum tin a kan tih thin dan a ni a engtik kum atang chian nge kan tih tan chu ka hre lo a. Amaherawhchu kan tihna chu rei ve tawh khawp mai a, hei kum kumah pawh kan han khawn khawm leh a, kan han ching vel a, mi hi an lo fel khawp a, ah thawmhnaw tha tak tak hralh dawn a sum tam tak man eng nge tam tak man tur ang kha hei ti hian ah riangvai chanhai te tan. Sumdawng te kan thian te hian an rawn theh khawm a ni, a ropui thin khawp mai. Tichuan heng hi khawi hmunah te ngei dah tlangpui thin? A tlangpui tuin TNT ah te, Operation Kingdom Ministry ah te leh Tawngtai Bethel Camping Centre ah te kan dah thin a. Amaherawhchu tun kum hi TNT ah hian an ni hin tam thei a. Kum danga kan sem sawm a, inchan lo deuh a, khatia kan pek ai khan tun kum hian kan khawn ang ang hi pe ila a tha mai lawm ni te kan ti deuh a ni. Tunah hian a nih leh engzat vel bawr nge niang pick up ah te a leng ang em? Engzat vel bawr nge niang? Pick up pakhatah chuan kan leng kan ring lo deuh a hei, kan lo sawi ho a, pick up nge 407 hire lo lo chi te kan lo ti a hei. Mahse kan han in sizing vel anga nakin deuhah chuan a hriat maiin kan ring. Aw. A nih leh thil pakhat remchang a la lawk Millennium ah hian tunah Christmas bungrua thleng tawh tan a. Ah Millennium hi a to bik te an ti thin a, hei dik em? E, dik lo e le. Millennium hi dawr 200 chuang a awm a. I. Kan ti tlawm hlawm khawp mai chuan ka hria a, ah eng emaw a ah insawichhiat tumna te pawh thil ni thei te pawh ah a lo ni mai thei a. A tak takah hian mi hian rawn bel chiang se Millennium hi kan ti to lo khawp mai. Umm a lawmawm nasa e. Hei heti lampangah hianin hei Pi Mahnei te BB Deco te ah an lo hnatlang mum mum mai a. Heng bungraw bakah hian thil dang pek te kan nei thin em? Aw hemi bungraw pe rem chang lo hian sum leh pai tam tak an pe thin a. Hemi bungraw pe lo sum leh pai pe hi cheng sing li sing nga te tih kan thawh khawm a chung chu home ah kan pe tel thin thawmhnaw mai bakah hian. Aw a nih leh hei hi tunah November thla tawp a nia in pe nghal deuh mai dawn nge nakin a in nghak khawl zel dawn engtin nge? Aw kumin chu a hma thei ang ber pek kan tum a tunah hian kan ti fel ang a a remchan chuan naktuk emaw tuk leh emaw kan va pe ang. E an va lawm dawn em? A nih leh thil pakhat chiah. I mahni kan zawh leh lawk, i experience ah tum danga inpek in an lo lawm thin em? Enge an rilru an lo dawnsawn dan? E, an lawm, an lawm em em mai a, remchang lo i sumdawng te kan buai thei em em a, pek loh kum atan hmang ang u hmiang kan tih pawh hianin heng home a i kan thil pek kan pekna te hi pe lo thei lo dinhmunah kan ding tawhin kan hria a, chuvang chuan E tihian harsa enge buai tak karah tihian floor tinah kan hotuten an khawn khawm thin a ni. Kum tinin kan pe e. Heng bungrua an pek tuna an siam fel mek te hi ah kan pek tur ho hi a sumin chantir ta ila e a nuaih fe a ni dawn a ni bungrua thar tha tak tak mai e ram hla tak tak atanga Sumdawng hrang hrang ten Millennium Dawrkai Association member tena kan lak khawm ho kan duh taka kan lak vek ho kha a ni a, nuaihsawm man vel zet zawt chu ni ngei ang a bag hrang hrang han en hian ah han chhut mai pawh hian chuvangin ah Millennium Centre Dawrkai Association te hetiang hian kan phak ang tawkin thil tam chu ti thei lo mai la kan luang chhuak ve thin a, heng te hi. Christmas thil pek a ni angin midang te pawhin ah keini aia nachang hria leh a ngaihna hre zawk te pawhin a an tih ve theihna turin ah a han dah lang duh a ni e. Aw tunah hian hei kan ti fel deuh thaw khat tawh a hei mam hi ah kan secretary Dawrkai Association secretary a din tir atanga OB ngar ngar a nia Dawrkai Association ah hian ani kan hotu pa ber pakhat a ni a Millennium Centre hi Christmas dawn hian zanah kan inhawng thin a, chu chu mipui ten kan hre vek a, kumin hianin a tih dan kalphung hi tlemin kan danglam deuh dawn a, chu chu kan han zawt chiang lawh lawng engtiang nge mam zanah hian Millennium Centre hi mipui dawr theih turin kan neih kan inhawn dan tur kha. Aw, tun kumah hian nili atang hian inhawng tan ila zan lamah kan ti a, nili atanga ni 16 thleng hi Ni 16 chu inrinni a nia, chumi thleng chu zan dar sawm thleng i hawng ila kan tia chuan a pik tak tak khami a Christmas kar ti mai ang maw Christmas hma kar kha ni 18 atanga 23 kha zan dar 11 thleng in hawng ila kan ti a ni tun kumah hian. Chungah chuan mipui ten Eng hunah pawh a rawn dawr thei dawn tihna a ni ta tiraw zan dar 16 thleng chu. Aw. Ni 16 thleng chu dar sawm thleng a ni ang a, chuan ni 18 atanga hnih thum kha 11 thleng a ni. A zing lampang kha hawn hun lampang kha sawi tel lo a, kan sawi leh lawk ang a, hawn huna kha chu zing dar khua atangin an inhawng thin a, amaherawhchu a hawn lam hi chu tlemin a inrual khai lo deuh a. Dar kua atanga dar sawm bawr vel hi ni tlangpui a, a khar hun a, kha chu kan sawi ang khan khatiang khan ruahmanna siam a ni e. Umm. Chhun lamah te tlangpuiin mi kan buai tlang a kan hman lo va, zanah Aizawl khawpui leh khawpui chheh vel maw Mizoram pawn atang pawn rawn kal ro Millennium Centre hian kan lo dawngsawng dawn cheu a ni. In tan hian bungrua hi a tlawmin kan theih ang tawk a tlawm a lo pek cheu kan duh. A to a pek cheu kan duh lo. Theih ang tawk a tlawm a lo pek cheu hi kan duh a. Chuvang chuanin Christmas thil pek te pawh nia dawr tam tak phei chuan kan discount leh chur chur dawn a ni. Eh hei kan sawi thin a, hnam dang ho pawhin Diwali dawnah te an discount thin an ti a. Chung chu nikumah te pawh khan Millennium hian kan lo buaipui daih tawh a ni, kan lo kalpui daih tawh a. Chuvangin kuminah hian eh Christmas lo thleng turah hian In za vaiin lo kal ula kan sawm cheu a, Millennium hi rawn bazar ula, zan lampangah chhun a hun nei lo pawh rawn bazar rawh u, kan lo welcome em em ang cheu tih kha kan sawm duh cheu ni e. Aw heti lamah hian hei Udinsangi Vakiria neitunu kha a ni a, hei aw a ni an buai em hei BB Deco neitunu kha a ni a Uma hnih i heti hianin chanhai te pual tur buaipuiin dawr kalsanin an rawn buai em em mai a ni. Tiang hian kum tina Millennium Centre hian lo tih thin dan a nih kha. Vakiria la hmu lo tan hei Vakiria a nih chu. Hei tunah hianin kan ti fel thawkhat deuh tawh a, a vai hian bag 20 vel bawr zet mai eh an theh khawm a, bungraw tha tak tak hlir kan tih tawh kha heng te hi naktuk ah chuan T N T lampangah ah kan phur phei tawh dawn a tihianin ah nu leh pa nei lo te chanhai te riangvai kan tih te thawmhnaw leina tur pawh nei lo ei tur pawh hmu tawk tawk kan tih te khan Christmas ah thawmhnaw thar te an lo nei veng a sawnglai pheikhawk thar te toys te khatiang khanin kumin Christmas hlim tak a eh a zawng zawng chu ti thei lo mai la eh khatianga an lo hman ve theihna turin ah kan han thehkhawm ve a ni a Lalpan malsawm ngei ang tih kan ring tlat a ni.